Aw hei tunah hian chawngte lui kan pan mek a kan thawhpui pa hi a rui lutuk a chawngte kal a ngaih lo a ni a zo lo a ni ber mai chat thla tawp mai cement chungah aw cement kan load lai a bo daih a a rawn lang leh chu heti hi lo ni der mai a chiah pawh luak hrep mai a zia lo tak tak a ni aw nichinah sumo mi te an rawn hmu a ngatinge hei chu damlo hi a thu in bawk a chat thla tih kha kan tia a zia lo khawp mai aw lelte lo kiu veng veng mai a khawvang lelte hei chho tan dawn a ni amaherawhchu chu kan kawng chu saw sutiang sawn a nia a favang lo khawp mai a an la dai diak diak mai ha wow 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 a then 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 kan hma lam pawh saw sutiang sawn a ni aw lai phei chu thuk riau leh nghal a. A chet het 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 ei sala kan ti fiam mai mai ni ka hi kan thawkpui tlangval fel tlangval ni tawh lo pa fel tak pu sawm te a aw a ni e motor nen a intawk ve khang la kawng chhiat chhiat nen chuan a mahse van nei thlak takin a zau laiah hlir kan intawk a. Aw Pathian min awmpuina zara kawng chep lutuk ah an intawk thin lo a lawmawm hle mai. Enge sawi ve duh te nei em he i chah thlak chu Wow Thangtupa hi hei a nia lo thu ve rawh u kan thutpui peih lo mah chiah thu amah hi kan thutpui peih lo vang ni lovin. Pakhat chauh a hnung a han chuan kha phone thla lutuk ang e tiin kan inthutpui tawn ve ve te pawh a ni ang e tiang hi Mizo tlawm ngaihna a ni ngai a amaherawh chu kan kawngpui erawh hi chuan tlawm a ngai lo hle mai hei hei awi awi chhet e phone te kan thlauh daih ang tih hlauhawm a ni tunah chuan boulder an vawm lut tawh a zia tak a la awm a an vawm lut a an ti mam leh chuang si lo va heti hian kan sawt phei tawk. Tuk mai cement bag 20 lek lei turin ti hian oi chhet a ri thawt mai a den thei hle a ni aw mau te lah hi lo sah ve mai thin tur a ni keini pawh sah kan tum chuang lem lo chem keng hek lo. Mihring awmna pianga lo dar zau zel sela thlamuan tu a lo thleng Amen thlamuan tu a lo thleng than khutiang pipe bung rawn lawr khu. Internet hrui tur an tia cheng tam tak sengin JCB an lai a tihan pipe kha an dah bawk a chuan fiber optic cable kalna tur an ti a chu chu central ministry information and technology ministry hnuaia eh Modi sarkar te hmalakna a ni a facebook company neitu Mark Zuckerberg te nen eh an thawk ho dawn tih sawi kha a ni a. Thingtlang khaw ril ber kil khawr ber pawn hei kan khaw lei tan ve chhun a ni. Engtin nge lei tan a nih dan ka hre chiah lo. Amaherawhchu lei tan an ti ve miau sia so lei tan kan ti ve mai ang chu. Tichuan Mark Zuckerberg nge Zuckerberg chuan project a siam pui a, thingtlang kil khawr ber pawn Facebook chauh nge nia internet hrim hrim access theih tur khanin hman la dawn an ti a mahse a zui ral leh ni awm tak a nia he project hi tikhanin an laih chhiat tawh sa te pipe te kha tuin a rawn len a a then chuan eh dil lui sangha lui a tui pipe nan te an hmang a thenin ahh mahni eh lei let ah te pawh nia khawtiang nan ten an hmang a an hmang nasa mai a kha pipe eng kha. Kei pawh hmui la chuanin ka hmang ve duh mai dawn a tangkaina tur tam tak a awm a tunah pawh hian a bung tawi te fit khat vel chu hmun phiah kuang ih hetia englo nan kan hmang a tha khawp mai hmun phiah holder atan maw a hold khawm tha khawp mai tichuanin eiah eiah a ri fawk zel mai a ni maw ka tih ang kha ei hian a. Hlep a nih kha hlep aw indona ah chuan casualties an awm thin a ih tinge ni kha aw an sawi dan kha aww indona in a ken tel a ni an ti thin a maw chuvangin aih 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 ek hai ah kan va then nasa ang reng ve kha chu tum loh na lamah ih hetiang kawngpui a kal chuan khatiang kha ken tel a ni ve a ni maw. Chuvang chuan hei Jio fiber hi a chat a ni a a kual rui mai a chuvangin Jio signal a awm lo a ni chawngte ah Airtel lo tha zawk hlauh mai Jio hi ti hianin a ban te an rawn phun tlat a aw a la tan ta ta te mi hausa an ni bawk a an hmalakna zarah keini kilkhawn ber. Ngawrang keini chu ti lo teh ang kan khuaah chuan Jio fiber a rawn kal tlang ringawt a tower pawh a awm lo a micro tower min din sak rawh u kan tih pawn a harsa an tih chu a ni a kan lo chep chat daih dawn mi te an ti a thenkhat chuan chep chat lo ve sorkar pui khawih na a ni ngai e kan inti zawk kha a ni a a chhe hle a ni Jio chu a chat thing in a delh tlu vek mai a aw a buaithlak a ni e keini khua angah chuan. 2G tower Airtel vsat site an tia satellite chumi chu kan chan tawk a ni a 2G chu pawh chu kar khat te a chhe thin keimah tower kha an reset thin buaithlak khawp mai a lawn na tih hmunah an lawn teuh teuh a ngai full of snakes maw chuan eng eng nge awm pawh ka hre lo thil dang pawh awm teuh mai mahni pawh rul lian tawk kan hmu kan rap fuh te a nih loh chuan min chuk mai bik lo. Ai ai hei khualah chu thim dawn hnai der mai a hei beirual thla a ni a inkhawm a ngai leh nghal a kan nu te kan thlah zo chiah a mahni ei rawng inbawl chawp a la ngai zui leh nghal buaithlak khawp mai he thing chu lian hle mai ropui khawp mai thing sen an tia lamah chuan a nghet lo em em a mah ringawt pawh a tlu thei a nia. Chutiang chuan han zai a, khawnvar tui ten an hnawih that that a, char sen chi te an tia an rawn zuar leh mai mai a zawl lamah to to deuh deuh in khatiang chi kha ka awm tirh kum sang ni leh 14 te kha chuan a awm thluah mai a ni mawi ka ti em em mai a, hei Amazon forest pawh ni chiah lo khawi lai forest nge ehh hming kan sawi mai dawn a kan thei khatiang vela thingkung lian deuh deuh ding ang kha a ang ve ka ti a kan ram hi lo mawi hle mai te ka ti ania kum hnih kum thum hnuah chuanin aw le thing zai khawl chain saw hi rawn chhuah hnuah chuanin an tia ni khatah tlu phuk phuk mai a ni tunah chuan hmuh tur awm mang tawh lo khan a chin ami kha a lo la ding a an zai loh chhan chu a chhunga kawrawng vang a ni maw chumi ni lo se chuanin Lunglei lamah Lawngtlai lamah phur chho leh vek tawh ang Aizawl lamah chuan tuna kan sawi zawng zawng kha hei a lo hre lo der vel a hre reng a ni tunah hian Lalhmun berah hian aw helai ram te hi ram kawng a lang chu a ni a mahse hnim zam mai mai a thingkung lian tak kan tih ang chi kha a awm tawh lo reng reng hmuh tur ho te te fahrah te te thing tuai vek an ni maw thing tha leh lian ang chi kha hmuh tur a awm tawh lo reng reng kit zo vek mai a ni ka ram ka ram ka thing ka thing an tia cubic leh char tin a chhuak zo ta cubic ka tih char tin leh char char ah te fit phek ah te chhuak zo ta tawm tir ai chuan lum tawh tak a ni khua pawh hi maw ozone effect wow what is that ram parva a ni kha ram parva a ni ta van ram ar te lo awm leh se hmuh nawm ve vertical take off in thei ve tlat ar chi khat ni si. Sava ang a awm mak tak a ni. Thlanvawng kung pawh kha tuna thlanvawng kung lian ve ang reng tak khan kih loh chhan pawh kawrawng a kawrawng mai mai a ni hei pawh chutiang bawk ni loh se chuan thlanvawng te chu thing tha ngei a ni a tunlaiah chuan aw saw lai chu thing lian ve deuh nen a awm a amaherawhchu hei pawh hi an kih loh chhan chu chutiang bawkin a kawrawng zel a ni. Tunah hian km thum kan thleng chiah a kan khua atanga km thum a ni a awmzia chu kan khua thlen loh nan kan khaw thlen nan km thum a lo angai tihna a ni a helai hian internet signal 4G a awm a chulaiah chuanin kan va kal thin a ni. Tunah hian Lairam sar te an chhungkuain an lo awm a helaiah hianin aw e kawmchhak pa pawh a awm a tichuan hei an motor in an kal tihna a ni va kal vang vang a ngai thin a ni ropui hle mai tikhan internet hmang turin an kal vang vang thin a ke motor neih loh tan phei chuanin a hahthlak hle thin a ni aw a fur an nih phei chuanin diak zawng zawng nen e khai helai velah hian lawi lo awm khup thin bawk nen lawi te hi lian sian nel awm lo a ni aw. Lo ding khup phei chuanin eh tlan tlan vut ngam pawh ilo muang chang a kal a anmahni pelh chiah a phit ang chi kha ngai thin a ni hei lawi inbual na vek a ni tiang ni tawp dan chu ui chirh dum ui rim a nam hum hum mai a ni aw tiang chu a ni awle chawngte lui thi tih inziak pawh leh huai en thu. Motor khalh chu pawh pawh har tawh viau ang mah hi an thu char char a kei pawh hei min mut thluk san daih tho a ah ti hianin hello video in cover char char ila ni mai lo wow check gate te pawh vang tawh hei mau thum hi mai road sign hi awm rei thei lo reng reng mai a ni mak ve deuh mai chu maw thingtlang khua. Changkan leh changkan loh hriatna road sign hi ni ve pakhat tlat. Changkang lo develop lo maw assets leh properties mai lo rilru a develop lo khua ah chuanin road sign hi an perh keh zung zung mai a ni. Rei hi awm thei lo reng reng an inthem thiam siak nge nia an ngaih thei lo ve hrim hrim nge nia eh a kan per ve reng reng teng kawng nge ka hman em mai chhailum ka ngah bawk an ti nge ka hre lo a a keh ni nuaih mai ni maw helai Jio hrui chu lo chat leh ta pawi khawp mai hei kha pawh road side keh vek. Jio hrui chu keh leh vek tawh mai a a chat leh vek tawh mai ina awm lo awle a ban a kham tawh a ka indawm khalh thei thei si lo a tiang hian hi ngai ai awi awi a khawlai dil lui thleng te chu ti ve hram hram ang hmiang seng erawh kan la thleng dawn lo deuh. Helai pawh road sign chhe vek helai khi tu lo nge an buh pawh hmin tawh anih khi eng thut tawh mai helai mau tawi chu sang hle rora kawngpui siamna tur ni awm a ni lo 132 kv line tower bunna tur a ni hei hei pawh road sign just the skeleton as you see. Aww. Naktuk a zing tih hianin kan tho a kan hawng a tunah hian dar nga vel a ni tawhin ka hria tuzing dar rukah kan tho leng a. Cubic kan thiar leh ang a kan thiar khat ang a cement kan chawk leh ang a kan chhung leh ang a maw biakin sain biakin varanda tunah kan khawih mek a ni ropui khawp mai. Khawvela Pathian i khilai vel khi chu nawm hmel ve reng mai. Clutch kang hmui rim a nam au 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 thir hi ti hian kan delh ta chu nia ti hian ka indelh reng a ti hian wow ka indelh reng a ti hianin a sawh kha ti hian thirah kan zui indelh ta thin a ni ti hian ah just like that a boy it hurts ah ah. Mahni ah helai hian tangkawng lian lutuk mai lo bawk vung a ni maw ka vawi khan hmuhna live in khatiang a lian kha ka hmuh ang thin ho hi chu ehh awk eng tiat vel mai mai hi a ni a hnung zang a hnung vel pawh plain vek chuan mahni ka hmuh kha chu zum sep sep a awm dinosaur ang deuh in monitor lizard an tih ang kha hi chu. Maw Komodo dragon kha chu ni pha lo a ni lo in ka hria maw monitor lizard ang kha khatiang kha a ni ta a ni lo bawk fung mai a kan tlan chhoh pah hian a insaseng nghal a hei hemi road sign hi la thatna chhan ka ti ngei che thir a nih vang hahaii hei chu tu bike nge maw hunk a ni Hero Honda Hunk 150cc umm helai dam lui chu a ni helai lui awm ang khi ah khian helai thleng hi eh ka va tlan thin a exercise laiin maw helai hian ka tlan a ka stretching te ka tia ka lai khan dam lui ah khan ka insil thuak thuak a chuan lai ka tlan let chho leh thin a ni tlan tui khawp mai a minute 15 a ni tawh a khua kan thleng tep tawh a ka la quit loh loh dawn nge ka memory full tawh bawk sia aw kan zu rui chat thla pah lai aw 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 viewer te hmuh nawm loh mai thei ni chhan chu phone ken hi phone a nia gopro te kan neih loh vangin stable thei lo ta ni chu maw stable lo em em a lo iam iam a ni aw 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 hmanah chuan lo metal ve tawh thin ni ngei tur a ni hei khawk vek tawh maw saw lai sawn JCB a awm a a lang thei em aw case eee hnim in a bawng khat vek tawh a ni saw saw case JCB a awm a maw a part a bo thei ang chu bo vek tawh ang an chawi sawn zawh loh ho chiah a awm tiang vel chu a ni ui ang khawp mai ih lai hi lo a awm bawk a hmana kham tawh em mai dah tawh mai ang aw bye.